tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain chibai le vek ule Friday the 13th ti hi chuan engemaw takin thawa min manin ngai tuana a Jason Voorhees Michael ko chek wa palian tak nun rong mai kha ril ruwa alo lang ngal chin ni e kha film zet kha chu a mu noma a lo om tel boxi a lau sate ma ila en lo phalchi la an heklo he movie Friday the 13th kumsang kha zakwa somria ta avoi khatna atana ti chwa hian thil thleng tak to be chan engma anei lo ti in he film wa sai tu Sean S Cunningham chuan alo soi to a nima se he film thil thleng ang deuh reuh hi he film release ani ma dei khan atak taka alo thleng ve reng mai June ninga kumsang kha zakwa somru khan irmeli kumsom pangami le achianu tuliki kumsom pangami vek te chu anbial pa te pani kumsom pariat mi ve sepo boys men le Nils Gustafsson te chu Finland rama leng bodom anti meya chuan zanria ka hunlim om tak mangho turin an kala Friday ni som pathum ni ve kherlo ma se Friday the 13th movie a mun lar tak Crystal Lake ka thil thleng nen khan he hmuna thil thleng hian in analai tam tak an nei ve thung chung tlei rol rwal te chuan hlim le nuam ti taka hunan man nu in mut zayan rel ve ta a chutia thlamuang maya an mu thil siai lai jingdar li le daruk in karvela chuan be sei lo thil rap thlak tak an tong ta tunge ani ti chui chwa tak lo mi pakhat chemkeng chuan an zinga pathum ngot chu an mutui lai chuan rong takin athat ta vek mai an zinga pakhat Nils Gustafsson ero awane siamin khaberu tliak le luwa hliam na tak tuar chungin a in sa seng thei shama chanchuak tu ten an va mu lai hian Nils hi ni khoshelovin a om nge bokani he thil ti tu ni arin hlel kai mi thahnem tak chu thuzo fia an ni a chung zinga chuan Carval de Margal Storm chu mun buldeu maya dor ngak tu pakhat po telve in ani hian helai huna intihlim tura ron kal chin te chu anin thu alo soi fo to bok ni in an soya nima se ani nge hi twal thatu ani e ti a man mai na tur fin fia na chatok tak a om lo deuh nge poi khoi tu chu man chwa ani talo nima se kumsang kha zakwa chomsari pahni aron in her chwa me chuan lek bodoma vek chuan zwang thla in ama a in tiluma le kha nu chia po anei nge chu le kha a chuan kumsang kha zakwa somruka twal thana rap thlak tak chu ama ti nge yani thu aziak tel bokani twal thatu bersha cho ani ta chenga a aya buai thak jok thila thleng le ta police te chuan he suicide nota thu inziak te chu an hnol tlat mai a chan chu khatwal thana thlen zan khan anupui chuan Carl chu abula amut ve thu asoi ve le tlatani ani ba ka rin hlel kai le deuh bok chu Hans Esmen KGB spy Germany achanga chulai mun bor vela ron in son thar chu ani chen khat chuan he thila thlen hu hian Hans chu damdo ina thuamhno a thisen kai non chunga an hmu thu an soya police te ero chuan ama in soidan Germany a ka omlai ani ti chu an pom sakta zoka he nu chuina a na thok tu te chuan he twal thatu in atwal tha na a man ro man nian soi chem chu an hu zo hau lova chuti lain chung tlei rol te bungro chen khat chu abau de nual ti an hu chuak ve thunga an bike cha bi te po abau dai mai irmelai chu ki korpo thak sak shok ani a ma se mi pat me chia na lama khoi borban ani e ti fin via na tur ero a om le loi box si lo an zinga dam chuak om chun nil sa phei kho king chu a om na achanga metar zanga a hla a chuan thu ruk ni om takalangin an mu chuak bokani he thil rap thak tak a thlena changa kumsom li chuang lai a liam hnu kumsang ni pali march thla aron in her chwa meu chuan thil kal dan a in her ta boi mai anzinga dam chuak om chun Nils khang thil then lai vel engma she chuak thei to lonia in chal chu thu zo fia tura man tlai kho nu vele ani tlat mai Nils chu heti hun lai vel hian nupui fanau nei dua to patling ve tak tak ani to a an man chan chu a phei kho king thu ruk ni om tak an hmu chuana achanga thisen kai le khang tlei rol pathum tha tak te thisen chu a in mil veka ama ber nen chuan a in mil ve hau talo prosecutor chuan thil om dan ni thei tur chu ti hian a soya
an zinga mi sepo nen chuan an in sual buaya sepo chuan a khaberu a hneklek sak nge nge a aroi lungpam chu in ngai twa thin rim thar le in an mutlan chuan an pathum chuan a that ta veka a hliam nei ve te ero kha chu a hnu a ama le ama a in siam chop ve chawani ti in nima se atopa ero he thubuaya hian nils chu thiam chantir ni in an lo man ren ron ve lawanga zangna domna dollar sing thum peturin an ti hleuh thung ole tuna chuan Friday ni som pathum mitam taktena an chia le chia na keng tu nia an ngai lo chwa dan tle ma zong te lo thlir ho le ila soidan tlang lon bera chuan iswa hun lai dei to achanga in chan ni in iswa le azir tir ten mounty thursday zana janria nung an kil ho khan an zawa in mi som pathum an ni ti kan chacheu ome juda iskariota chuan la li swa krista chu phatsanin a shalta a atuk zir top ni chuan iswa chu crossa khenbe aloni ta ani heta chang hian Friday ni som pathum hi an chia le number mal som lo nia ngai tu le ring tu an tam hle a vo in ni thleng po hian zanria kil hona chuan mi som pathum chut chu van duaina angai tam tak omin chen kha chuan ati som pali turin naute lemte an chutir ve chin bokani chen khat ve thung chuan kumsang khat zathum pasari hun lai dei to a French lalin October tha Friday ni som pathuma iswa Krista pasal chami zate me umai manna tur thupek a chwa wang ni in an soi thunga hotel chen khata te po room number 13 hi an nei du mi alo boka building in chong sang pui pui sa te a po chuan chong som pathum ming wa du mi alo hi omin chong som pahni na changin som palina an pakai mi a zelbok thlona chen khata te po len som pathum na hi anda du ngai mi alo bok ni in an soi Britain a po khwan zir top ni hi in khai hlum na ni Hangman's Day atan an lo mang to chin nge nge boka achan chu dan ma thiam lo chang thi tura an chung thu rel te chu he ni hian an lo khai hlum chin ani heti lai hian Good Friday ni ero ni mal som le mal som na thlen tu angai ani a Good Friday ni a piang te chu van nei na ang hiala ngai let ve thung ani longa zin vai wak chin te po in zin kong thui tham deuh hlek an zo don chuan Good Friday ni hian an zin chuak china achan chu he ni hi Christian te ta na niro pui le hluber ani awangin ti sa le tharau lama mal som don na a an ngai wangani enga po chulo ni se horror movie Friday the 13th ti cho ani achang le lek phei chuan khovel mishing makta dwai tam tak te chuan Friday ni som pathum hlau na le chi na mak tak hi an nei tak taka chung zinga chuan ziak mi Stephen King po atel ve nge nge ani number som pathum hlau ve shim shim ho van duaina ni angai chin te hi triskaidekaphobia ti inan soya Friday atel ve chi a hlau le tla chin te ve thung hi chu paraskevideka tryphobia ti inan soi ve le bok stress management center din tu Donald de si chuan mitam tak chuan he ni hian jin vei wa te in thar le te ba ka nipa nga ya an thil ti thin ang te chu tingam lovin van duana to pal an hlau awanga tom deuh chup chin mitam tak an om ni ina soya a soile zelna chuan he ni a thlen chang te chuan US a sumdong te pon US dollar million zaria ta changa zakwa lai mai an hlau chin thu a soi nge nge hengba ga hian ngai bel tur tingin ni som pathum zir top ni hian chiatna tam tak alo thleng zom chhowe char char boka akim changin tun chuma chuan kan ron tar langri lawanga le peka Friday ni som pathuma thilrap thak tak tak thleng te chanchin ron ti chwale kan tumanga min lo en sak le cheu don nia atop nan nang he ni hi eng angin nge ingai ve he ni a hian ngai bel tur tingin thilmak le van duaina emo ichunga thleng ve to em nge he ni a hian irin lok haulo mal somna le thil cha ichunga thleng ve to jok comment lama ilo tar lang don nia tin Friday the 13th hi komin November kar ni na hian kan thleng le don nge nge bokani